Guinness World Record khum huphur ram zual leh peiawm loh zual te intarlang teh ang. Thah theih loh. Thih ngei ngeina tur tawng, mahse thi lova chhuak zing ber chu Michael Malloy a ni a, nunna pakhat aia tam a nei tih mai tur a ni. Kum 1973 ah khan Ireland a piang a, America lama lut thla a, kang thelhtu ah a zuk tang a ni. Kum 1933 January thla khan hna nei lova a awm, zungawl vei leh chena in pawh a nei lo laiin a insurance duh vangin a thiante panga chuan thah an tum ta a. A thihna hi chet sualna anga an lantir thei a nih chuan dollar 30 zanga tunlai pawisa hlutna a dollar 60 leh 90 bawr vel an hui thei dawn a ni. Malloy hi zu hmanga hrai hlum han tum a, mahse a in inhlum theih tak lo vangin an beidawng a, vur tih tui ralna tur hmangin an hrai leh ta a, no ruk a in hnuah thi lovin a chat thla ta daih thung a ni. Tupartin sazu tur leh thil dang hmanga an hrai pawhin awmzia a nei chuang lo a, Malloy hi a thi duh lo a ni. Chumi hnuah meihawl tuia tui kep hel chia chu a nei tir leh a, Paskua lamah chuan hetiang ei pakhat chu a thi nghal hmiah a ni awm e. Malloy erawh hi chuan a ngeih zawk emaw ti mai tur a ni a, sangha tawih tawh leh tur an chawhpawlh a, carpet zai te telin sandwich an siam sak thul. Malloy hian tui a tiin a dang a dil belh ta deuh deuh thung a ni. A pumpui chak danah hian tura inhrai hlum chu a theih dawn lo a nih hi tih ngaihdan a neih hnuah vur tlak zan tak maiah a zurui chatthla chu pawn khawvawtah han dah a, a awmah tui litre 19 bawr velin an lei a, a zawr hnap a. A tukah vawtin a hmeh hlum tawh ngei an beisei tehlul nen Malloy hian zu a lo la in vel mai mai a ni. Lirtheia sut hlum an tum leh ta a, taxi in darkar khata kilometre 72 bawr vela chakin an su a, Malloy hi a na ve hle. A ruh a tli avangin damdawiinah kar thum chhung a awm a, a thiante hian a thih beiseiin a insurance chu lak chhuah an tum a, Malloy hi zu dawrah dam sen tungin an va hmu leh ta a, hemi tum hian ka in inhlum tak ngial dawn tih te a lo sermon duah a ni awm e. Chetsualna anga lang thei tura an tih hlum theih tak ngang lo vangin kum 1933 February ni 23 ah khan an that ta nge nge a. A ka gas pipe an vuah a, an hip tir a, darkar khat hnu velah a thi a ni. A thiante hian an beisei ang erawh chu an hmu lo chiang khawp mai. Malloy tuar chhela tiin a chanchin hi a thang hman a. Sum insem dan tura an buai avangin an pawikhawihna hi an inzep hlei thei ta lo bawk a. A ruang en dik a neih hnuah a thiante hi thuneitu lamin an rut ta vek a ni. An zinga pali chu kum 1934 ah khan tih hlum an ni nghe nghe a ni. Ui thi har ber. Pitbull mix California cheng thlasawma upa Dosa hi ui zingah chuan a thi har ber a ni ve bawk. Kum 23 April ni 15 khan an inhungna zuan ka hlenin pawnah chhuak a, lirtheiin a lo chil nghal hmak a ni. A hliam atangin thuneitu lamin a dam chhuah an beisei lova, officer pakhat chuan a lu a mit dinglam hnuaiah na tawrh tir reng ngai chuan tiin a kap ta a. Ran buaipuitute chuan thi angah ngaiin sarangin an tuam thlap a, vur karah an dah zui ta a, hei ringawt pawh hi thihpui tham a ni. Darkar hnih hnuah Dosa hi a la nung tih an hmu chhuak a, silai mu khan a thluak a khawih lo chiah chiah a, a ruh zingah khawlo lai a awm lo bawk a, silai mu an lak chhuah hnuah a beng ding lam chu a chhet a, mahse thihna tham vawi thum ngawt mai a pal tlang avang hian ui van neih ber anga chhinchhiah a ni ta ni. Thlipuiin thi lova a len thui ber. Kum 26 March ni 12 ah khan high school zirlai Matt Sutter chu an khua Missouri-a Fortland-ah thlipuiin a la a. Matt hi hemi zan hian a pi leh a patea te chenna inkal theiah a riak a. Thli a rawn thawt lai hian tukverh bul sofa a awmin boxer kekawr bul chiah a ha nghe nghe a ni. Thipui rawn ri hum hum chuan an in der dep tak mai chu a bang leh chung a rawn hawk a. An eng chhitin metalu ah tak mai hian rawn fuhin ni khaw hre lovin a awm ta a, thlipui chuan a la zui ta a ni. He F2 tornado hian Matt hi feet 137 thleng ngawt mai a len a, a harh chhuah leh chuan leiletah him pialin a lo awm a, pem tlem azawng chu a nei ve a ni. Ina awmpui a pi leh a patea te pawh an dam chhuak bawk. Matt hian thli in thi lova a len thui ber record lo awm tawh. Kum sangkha zakua 55 a hmeichhe naupang pakhat leh a sakawr fit sangkhata thui a len chu a khum ta a. Record siamna chuan vanneih ngai ber te zinga mi a ni hial awm e. Leia thil chawi rit thei ber. Kan leiin thil a deh chuan a rihna lam ni lovin a tui lam kan ngaihtuah tlangpui. Mahse Thomas Blackthorne, UK a cheng erawh chuan a lei hi a hman dan a danglam deuh thung a. A lei hi a verh kuah a, chutah chuan thir a siam bahna chu vawiin a lei hmang chuan bukna kg 12 leh a chanve a rit chu a chawi zo hem mai a ni. Kum 28 August ni khatah khan Mexico City-ah he world record hi a siam a, second nga chhung vel a chawi a, a lei aia rit chawi thei hi an awm lova, a lei hi a peh mai ang tih te pawh a hlauhawm zawk awm e. He record siam tur hian kum ruk chhung vel a inbuatsaih niin a sawi a, leia thil rit chawi hmang hian kum 24 atang khan record a lo siam tan tawh a, amahin tum thum ngawt mai chu a khum tawh a ni. Kut khata pu sap ti tam ber. Taksa fit tur chuan mahni inthunun leh taimak a ngai em em. Fitness kaihhnawih a world record siam tur phei chuan hah paltlang fe a ngai dawn tih chu a chiang hle. Chung record nei zingah chuan Paddy Doyle-a record kut khata pu sap thei tam ber hi khum a harsa in a peiawm loh pawl tak a ni ngei awm e. Darkar nga chhungin tum sanga 260 chu a kut khing khat chauh hmangin a tlin a, a kut erawh hi chu a dinglam leh veilam a thlak thleng thung a ni. Darkar khat chhungin Pu Sap hi vawi sang khat tang bawr vel zel a ti tihna a nei a, Pu Sap hi a uar hrim hrim bawk. A kut khing khat bakah hian kum khat chhunga Pu Sap ti hnem ber record te pawh a lo siam tawh a. Vawi makta duai khat leh nuai nga chuang chu kum 1998 October thla atanga kum 1999 October thla thleng khan a ti hman a. Kum khata Pu Sap nil zeuh zeuh te hi chuan kan khum lo tawp mai thei a ni. Thlawhna hnuh kal. Mihring chakna hmanga thlawh theihna hnuh kal tawp mai hi chu thil thei loh tura ngaih a nih laiin kum 2009 khan puithiam Kevin Fast chuan ka ti thei awm em mai a rawn ti chher mai a. Thlawhna hi meter riat point pariat ngawt mai a hnuk sawn a. Thlen chin tur bituk awm phei se chuan chu aia thui chu ka la hnuk thei ang a ti ni. A thahrui hmang hian world record thar a siam zeuh zeuh tawh a, a sum hmuang te chu midang tanpuina tan a pe thin nghe nghe. Thlawhna hnuh hmanga world record a siam tum pawh hian dollar 6000 leh sanga bawr vel a hlawh chhuak a ni. Fast hi puithiam a ni angin thil rit tak tak hnuh bakah hian inneihna buatsaih leh baptisma chantir te chu a hna a ni a. A inneihtir leh baptist hi chu a rinawm bik tlut turah te pawh a ngaih thei awm e. Fur laia Mizoram kawng chhia a lirthei tang hnuk chhuaka rawi atan a itawm hle bawk a ni. Thubuai theh lut hnem ber. Kan mualphona tur vehna atan leh kan dikna kan hum theihna turin thubuai theh luh hi chu tih loh dan pawh a ni lem lo. Mahse Jonathan Lee Riches tluka thubuai theh lut peih hi chu khawvelah an awm kher lovang. Amah hi zel bang te pawh lo zut ve tawh a ni a. Kum 26ah khan record lo siam tawhin thubuai 260 bawr vel a theh lut tawh a. Company leh an kut chhuak te milar atanga politician thlengin a khing deuh ur ur reng mai a ni. Kum 2009ah khan Guinness Book of World Record chuan khawvela mimal thubuai theh lut tam ber tiin a ziak lut a. Riches hian hei pawh hi a la khing let hram nghe nghe a. Building leh tlang te, a taka hmuh tur awm lem lo Holy Grail leh Norse ho pathian te thlengin khinna tur a hre vek bawk a ni. Kum 2018 thleng khan thubuai hi rorelna inah hian a la the lut zawih zawih reng a ni. Kala lungte awm lian ber. He record chelhtu chu Mumbai-a Police Constable Vilas Guge a ni a. Kum 24 ah khan a kala lungte awm chu an zai chhuak a. An teh kualin inches ruk ngawt mai a ni a. Lungte a ni satliah lova, arvawm hlumna atan pawh hman tham tak tur a ni. Kala lungte awm hi a len lamah a tlangpuiin inches thum leh chanve pel an awm ngai meuh lova. Vilas hi chuan pai lian lawrh lawrh tak ka ni. A elpui ber chu Hungary lam mi Sando Sarkadi a ni a. Kum 2009 khan a kala lungte awm kg khat point pakhat pathuma rit chu an lo la chhuak tawh a, coconut tiat vel a ni. India bawk hian kala lungte awm tam ber neitu a awm bawk a nih kha. Kum 2008 December thla Sahada ta cheng Dhanraj Wadile chuan pumna a nei a. Doctor hnenah a va inentir chuan i kala lungte a awm a nih hi an lo ti a. Doctor Patilan a lak chhuah hna chu a thawk zui ta bawk a. Darkar li chhungin a kal atang hian lungte nuaih khat sing hnih sang hnih za 55 ngawt mai an phawrh chhuak a. Khawvela kala lungte awm tam ber niin Doctor Patil leh a thawhpuite chuan engzat chiah nge ni tih hi thla khat chhung vel ngawt mai an chhiar a. A hmaa record lo awm tawh lungte sing khat sang li 98 chu a khum chiang hle a ni. World record ngah ber. World record awm tawh sa khum nawn bakah nei ve duah teh ang tia a buaipui tawk an awm thin a. Chung zingah chuan Asitra Furman aia hrat khawkheng hi an awm kher lo mai thei a ni. Kum 30 chhungin world record zaruk chuang a siam hman a. Heng a record zingah hian 200 bawr vel chu khum lovin a awm a, a aia thei leh thiam an lo tam fe tihna a ni. A record siam zingah hian darkar ruk leh minute 45 chhunga jumping jacks a tum 27,000 zuan tih te, khabea thing zaina dah rei tih te, minute khat chhunga meichher hal tam ber leh a timit tam ber tih bawr vel te a nei a. Kum 30 chhung ngawt mai hna bera a neih dan atang hian a record zawng zawng khum tur emaw a record siam zat han siam ve hi chu thil peihawm loh tak a ni awm e. Thau ber. Hei hi chu a record khumtu nih a duhawm vak lo ang. Khawvela rit ber nihna chelhtu hi John Brower Minoch a ni a, sai chu a tiat lo va, a buk kang thei ang tih tur khawpa rit niin kg 365, pound 1140 ngawt mai a ni. Minoch hi engtik lai maiin a cher ngai lo tih tur a nei a, kum 12 mi a neiin quintal khat a tling daih tawh a, kg 133 a rit a nei a, kum 22 a neiin feet ruk leh inches khata sang a nei a, kg 230 a rit a ni tawh bawk a. A thauna hian a hriselna a khawih pawhin a rih chhan ber chu a taksa a tui insiam tam vang a ni bawk a. Thla 14 chhung damdawiin ah dah niin kg 419 a tla thla zui nghe nghe a ni. Hemi hnu kum khatah hian pound 1000 a han tling pha leh ṭhelh a, a hriselna in hniam lam a pan zel. Kum hnih hnuah a thi a, a thih lai hian kg 262 bawr vela rit a la ni cheu bawk a ni.